Lalpa beisei tlat rawh ziak tu sang te Ronald Isaya bung somli chang somni pakwa tanga somthum pakhat chaw hnen ate chuan thil ti theina ape thina chakna reng nei lo te chu ati chak thin tleirol te meu po an chawin an ha anga tlangwal te po an tluderang lalpa ngak tu te ero chuan an chakna chu an siam thale anga mupui te angin thla in an thlok chhowanga ha lovin an tlan anga chaw lovin ke in an kalang iril ru a beidongin a chaw thin mo lalpa beisei rawh ati thon lovang che sual chuan min ti hluma min ti chiat vek atuma ma se lalpa a ero nun tam kan nei ani si a kan chunga le kan vela thil thleng te awang hian nun chawin kan rum fo thin lalpa a kan momo engkim a oma ama chu beisei tlat rawh I beisei thon lovang kan du le tum beisei ang ai hian lalpa hun ruat le kan tana mal somna ada zong zong hi aro pui zok dai ani lalpa rin na chuan thlamuan na rilru reng renga riat sen lo chu kan lo chang thin ani hei hi relovin khovel lama beisei na kan ngat zok tlata ma se rala top le vek mai tur chau anni in nga na tlak engma khovel hian min pe theilo kan lalpa Isu Krista ero chatuan mi ni in nimina nen voina nen kum khua po in apa nga in a om fowang ama chuan kan momo tin reng pa pathian chuan min ron pe vek to hun lo la om tura chatuan anun na nen Krista a hian mathlir a engani eng anga din hun thalova po omma ila lalpa a kan om chuan ati ngai na hi a relutuk ama a kanin nga adu hun le du dan thlen na tura ado thleng kan lowin siam rem phot chuan a hun tak zela engkim ti sakin kan om thin ani chuan engkim a mutlangin riat lo engma anei lo aram le a felna kan zon masak hi kan momo chan na ani khovela hi chuan beidongin kan om le thin ma se lalpa chuan lom na tluan tling a omani reilo tanom na kan na sat luat na hian chiat na le chatuan thi na min thlen thin ani si a sual wangin kan tuar tho ani si a Krista awanga kan torna a ero mal som na hlim na le lom na thamuan na chupekin kan om thin ani hi atop thlenga tuar pe chuan nun na lal lukhum chu an la chang bokang hei hi rebokila lalpa ring tu ma an mual pho ngai lovang ti hi mathaya bung som pakhat chang som ni pariat nangni thokrim le phurit phur zong zong te u ka hne na lo kalula keiman ka chol tirang chu lalpan mal som cheu ro se